โอเลตุนจุ่มวิดีโอว่าชวนKhuarel chhiatna thleng rapthlak tak te kan tar lang ve le don ani khau te hian min tina theilo angin kan hramai theya chuti lain Khuarela nung chapem kwal thina chuan chhiatna lian tak thlen tu ania chu chan tha tak wang ani khau rual square kilometer khat huam chung khu chuan ni khat chungin chotam tham tak an ei mana mi sing thum sanga sai theina tur chu an ei zong man khau te hi an punzela wangin ran nung pakhat midang tana har satna engma thlen lo tu chu a hu hova an omero chuan chhiatna lian tak thlen tu niin bule thlai ti chetuwa an chang zota khau rual phun khom tamber chum chu East Africa a thlenga heng khau rual te hi Kenya tanga Ethiopia le Yemen thlengin an thloka tin chu mai baka India marlam te hial po an lo tuam he khau rual zinga hian lapui tling lo tam tak an oma heng te hi abikin an virtual van chu khau rual hian an khu thim vek thei bok kum somsari chungin he an hun ton hi alakhir bera chu baka tul chung mi te bu chu nasatakin anti chia sak bok entomologist te chuan he hi Khuarel atanga vaulok na kan don angin an mu ani hei ve thung hi chu ni khat chunga thonga leiver rapthlak tak somsari pali thleng an record ani hei hi kumsang khazako somko pakwa Kansas le Oklahoma Khuarelin athin rimna ati landan chu ania thonga leiver pali te chu arualin leya chuan video win lakfu anne achak bear F5 tornado chuan dakar khatle chan ve don a o van chu athian vek nuin mi zariat hliam tur chu mon nia tin chenna in sangriat ayatam ti chiat anibok chonga leiverin ati chian zong bel khom hi dollar tuk le ding on khatle chan ve manang vel ani ama ero chu rin lo dewin until chan hi atam lo view zo National Oceanic and Atmospheric Administration na scientist te chuan he thlipui lo thleng tur hi an lo sheloka an lo soilok bok researcher ten an chu danin mipui te ahun taka anin sasenga wangle ahun taka he thonga lever rapthlak tak thleng tur anin shitloka wangin mi zaruk chuang nun na chan him ani tuna chuan thil thleng wang tak I mu ngai zen lo tur kan ta lang vele donanga chu thil chu rule van ranga sur hi ani he rule sur lar takhi kumsang hazari somsari pasari kumtir lam khan America rama athleng rule chu van atangin Memphis ko thlera chuan an ron tla tol chung mi te chuan an hlau hleya van atanga shemna ti hialin an ngai ama ero chu scientist te chuan he thil thleng shilfiana tur he an nei tatlat mai vana tanga nungcha emo thil dang lotla fo thin hi thonga leiver ani lopon thlipui nen in zomna an nei heng thlipui te hi an chakna chu chunglama tanga in siamania hei wang hian thonga leiver chuan leya thil sang te chu hip khomin alaya chuan ada a ti chun leya chuan an lo ta thale train he tiang hi atlang puin a in siam tan na tanga kilometer hlawak lowa a thleng thin ani thuna ve thung chuan kumsang hi sompaliya Russia rama real ta kan in ho vele donanga hemi kum hian Russian rama mun then khat kho om dan chu adanglam zul bi khle ni puilain central region a chuan vura sur ta thut maya chubaka Novosibirska a real ta chuan vaukama mi puite chu engkim kalsantirin an himna tur chu an zong hal footage hian alantir chu cholmang tu te thlipuina takle real lotla thut laka an tlan chet lai chu alantir heti huna kho om dan chu 40 degrees Celsius atangin 20 degrees Celsius a atlathang hal mi puite chu an rakna sa hleya achan chu real lian tak chuan mi then khat atlak wang ane chubaka hurricane thlipui chuan top zai reng arelo bok nimasela vani thlak takin mi tu ma liam tur anom lo hlau
China lir nging kumsang hazanga sunga parukami kha an rampuma lir nging to achuan ala rapthlak ber lir nging chuan Sanji province chu asoya an chu danin mi nuai riat singthumin nun nan chan pha hetiang za tatamin an tor theina chan an soidan chuan helai huna cheng tamjok chu puka an khosak wang niin lir nging masaberin a han soi chuan an puk omna chu achim ane adam chuak te po an hnuwa chirdiak chuan a khu vele bok 20th century ya North America Minnesota classic tir lam chu akhir tak zet kumsang zako somthum paruk classic kha ala rapthlak ber North America history a chuan ala vo ber chum ane December thla chuan US chaklam chu khovo chuan amerna salea Florida state a chuan khovo zong chu -46 degree Celsius a tlanhiamin khovo zong record towa ala vo ber chum a thleng mun then khada phi chuan -65 degree Celsius a te atlanhiam lea hei hi thlichak tak wang ane pona chu thil hlom tak ani bok lir thei kar le rel nun thei lo wangin mi puiten harsat na lian tak an tok bok he thlasik hi avo em awangin tual chung mi te soizui tun thlengin ala hlo Khuarel chhiatna thleng towa la rapthlak bera an record chu China tuilian kumsang hazakwa somthum pakhat kumami kha ane hei hi ruasun na salutuk wanga thleng ania chu chuan yangzi lui chu akwang pelin alon tirta ane tuilian chuan square kilometer nuai khat sin riat to na zawa tuama ti chuan yangzi khwa chu dilian tak anga achota ane an chu danin he tuilian wang hian mi makta doi ni velin nun nan chan ni masela agency strength khat entirnan enowe chuan mi makta doi thum le noi sari velan thi ti hin atar lang thong khovo thian chhiatna thlen lem lo chuan chutiang takin alo hlom lutuk lo niange Florida January thla chuan avot a khuwa cheng te chu liking ring lian tak thinga tanga tla theilaka vinkhur turin anin shilok bok an soilok angin khovo tak chuan iguanas chu thinga tang chuan atlak tir hei hi thil thei ani bok iguanas te hian nisa tangin chakna andong thena chuti lain khovo tak chuan a met khongta ane khuwa vo tak viu hnuin thlasika himtaka cheng tur hian ani siam ram thiam lova henung chawo tak hi che thei lovin anom zui ta the thinga chuan ani hamtang thei ta lova ol samte in an thlata ane amai ro chu mangan na tura omlo achan chu iguana te hi an thilova thlasik chung hian an taksa chu pangai takin aum chun zom rang tho thlasik chung hi an mut hun ti in kan soi theyang chu hei hi khovo taklaka anin hum ve dan ane ti chuan khualum vele an lo nung le chen khoi lian chi zu nei lo hlom tak kumsani som pakwa kum top lam khan Washington state a Hornets khoi lian chi dangdai tak rong dum le ser thum rong in pol zuk na sei tak nei chu mu fu ane hei hi Asian Hornets lian tak ani lo pon mi that chin Murder Hornets hi Khovela Hornets lian ber ania centimeter nga thlenga sein an thang thei bok researcher te chuan engtin nge America rama anom top thei dan ti chu an ngai tu na sa hlea atopa shipping containers longbung ro phurna chuan an lut palti an hre chuak Asian Hornets Japan le East Asia mi chuan ramdanga predatory species nung chadang achin an ni zia an tarlang to a chutiang bokin South Korea po he species hi colony in an oma lalnu pakhat an nei chen ti chuan an hna thok tu te chu an bu tangin kilometer engmoza tla a cho ei tur zongin an thlok china ran nung chi sang sang chu an ei china ma se an du ber chu khuayani khoi bu pakhat ringot po darkar relo te chungin an noi bo the chu wangin USA khoi en kol tu te an lan danin a thong em po hi thil mak tak ani lawang chu tornado hi thil hlom tak a hlata nge tur thil ani
ton siat tam tak nei sumdong long te pon an hlau em ani bok chong lever hi tuichunga ani lo pon khomol pa nga ya in siam thina ti chuan tuichung langa chuan kaltlang lein hei hian boruak chu akham phezonga ti virin liver chu asiam le bok he thil vir hian tuifin riata tuitam tak chu ala chowa thil mu nom tak ani tuifin riata vir vanlam hoya vir chho chu he footage hi Valencia Spain clear car tanga la kania tornado hi tuipui kam lampan chu na pheya hei hian tual chung mi le khwalzin te chu ati hlau thong hle video a hian meteorologist te chuan he tiang ang tornado hi kumsom ayare a thlen to lo thu an soi tornado in vaukam lam apanani chuan National Weather Service te chuan thu chu an siam thina thil che thei thleng tur nen anin thriatir lok the ole tunchuma tan chuan khati zong kha ni ye video wa Khuarel chhiatna sang kan hantaran tak te akhan engkhange rapthlak berai shet vele tin chhiatna sang ilo ton ve to te ilo ta lang ve to nia video tot le kan ni mula thau don nia